Loti, i awm em? Te a ni maw? Aw, Zote, lo lut rawh, lo leng rawh. Duh tak Loti, chaw in ei tawh em? Aw, ei tawh e, Zote, aw, lo thu ve rawh. Nang zawk i ei tawh em? Aw, ei tawh e, ka ei kham. Ka puar khawp mai, tichuan ka rawn leng nghal vang vang a nih hi. Umm chuan, aw, lo thu vat teh. I maw Zote, sawi hmasa rawh. Lady first. Awle awle, englo ania, Jessica hi kha a rai asin, chuan an nupa boruak a tha lo teh mai nia, finfiahna la nei lo mai la, Samuel hian bialnu ni chiang lutuk ringawt. Umm, Lady, ka hria alawm. Hriat reng chuan ngatinge min hrilh lo, chhui turin ka ti che a, ka zawt ka zawt che a, engtinge min va hrilh har ve, min hrilh har dan em em hi thianpa hi tan tlat. Dik lo te tan tu nih hi kei chu ka duh miah lo nia, ka huat zawng tak a ni. Insum teh insum teh bawrh bawrh te chuan ka hre ve chauh alawm, ka hriat vel in lam ka rawn hrilh che, hrilh che ka tum a mahse sawi hmasak na hun engmah ka neih loh kha i hre ve vek a ni lawm ni. Ka i hre ve chiah maw, ka awi lo tawp mai. Mahke aw, ka hre ve chiah ka tih chu ka hriat vel leh In inah ka rawn kal vang vang a nih hi mawle, engtinge maw Lodi i hriat thiam duh tlat loh le? E awle, a tha e, chutia a chian tawh chuan umm a tha e, engtin nge hma kan lak ang aw? Samuela hi a nun sim tawh turin kan ti a ngai a ni, Jessica hi a khawng i thlak awm em a, inthen turin kan ti ngawt thei lo a, a chhan chu chutia nau a pai phei chuanin an nupa inkar boruak te Siam that zawk hi a thiante kan tih tur niin ka hria. E, a dik alawm, Jessica hi ka van khawngaih tak. Nau la pai zui. Nau pai lai phei chuan rilru ha hi tih chi miah lo leh nghal a in enkawl that a ngai sia. A leng nasa ka ti thin reng a ni. Hai ha, ka van lei nat tak em. Ni e, mahse puitling a ti tawh a, eng ang pawhin a that loh zia thu hrilh mah ila. Keini ina a rilru kan thlak ngawt theih a ni bawk si lo a, a nupui pawn theih tawp a chhuah ngei ka ring. Chu chiah ka ngaihdan, amaherawh chu a thiante hian eng pawh ni se tha taka kan sawipui a, a rilru kan hnehsak ngei a ngai a ni. E, a dik alawm, kan tum phawt a niang chu. An eng pawh ni se vawiin chu lendun kan tum kha aw. Dik alawm, mahse lenduna hun tur te chu tam tak an nei a, chu ai chuan kan thiante chhungkaw boruak che mek hi siam that vat i tum zawk teh ang, haw an in lamah kal phei ila i leng teh ang hmiang. I tih tlat chuanin le. Haw, Zote i kal vat teh ang. Mahse Jessica-i engkim kan hrilh nghal ngawt thei lovang. E, ka hria alawm. Kan leng dun anga tichuan i i ko hrang a anga Samuela i thil i hrilh dawn alawm. I thiam ang angin i hrilh dawn nia a that loh zia te, inchirin awmzia a awm tawh lo tur zia te, an nuin a naute a pai mek khawngaihthlak awm zia te a kei aiin tawngkam i thiam zawk kha a sawi tur awm ang leh awm ang lo chu i hre ve viau turah ka ngai. Awle ka duh tak, min ring tawp rawh. Na hun a ni lo, kal ang. Sawmel kher kher chu aw, vein Lati nena kan intetna tur min tih bam sak vek a ni ringawt alawm le. Mihring nu nih intizia bik nge maw ni le? Ehe, Jessica, ngati nge i tha pilo? Jessica. Thiannu, eng nge thil awmzia eng nge tiki tah tak mai? Nau i pai a, i hlim em em a ni lawm ni? Eng nge awmzia? Ludi, kei zawng hmeichhe van dawi tak ka nih hi. Ni lo ve, ni lo ve, nupa te chu intih thiam loh chang te hi awm thin alawm. Mahse, rei a ni ngai hleinem, in nupa inkar boruak chu a tha leh vek mai ang, lungngai reng reng suh Jessica, i thiante kan awm alawm. Ni e, Jessica, i thiante kan awm alawm, a hrim hrim in khaw nge Samuel-a chu awm a. Thinrim tawkin room ah min luhsan ta anih kha, thulawmawm hrilh tur che ka nei a tih thu ka hrilh a. Ngaihthlak pawh min ngaihthlak sak duh lo, kei hi min hne tak zet a ni. Hnawk min ti a ni. Lodi, ka rilru hi na tak zet a ni. Aw Jessica, lungngai mah ta che, a tha leh vek mai ang. Zote, Samuela chu va kawm teh. Awle. Jessica, lungngai miah suh aw, chuan i rilru tih hah loh hram hram tum rawh. Naute tan hian a tha dawn miah lo a nia. Ka hria alawm, mahse hetiang em em a ka pasalin min thlalel ta lo leh ka kiang a awm a peih lo ngawih ngawih avang hian a hrawm em asin. Hmangaih takin ka nei a, ka engkim ka hlan a, mahse heti hi kan ni leh ta mai si a. Lodi, engtinge ka tih ang? Khawngaihin Lodi, min hrilh teh. Engpawh ni se kha Zotea'n a kawm dawn a, engemaw inhriat thiam loh palh avanga lungawi lohna te hi thil awm ve thei a ni a, va inkawm se chuan engkim a hriat vek mai ang. A tha lam zawng hian beiseina pakhat mah ka nei tawh lo, Lodi, ka beidawng tak zet tawh a ni. Aw ni lo, Jessica tap lo teh khawngaihin. Kei zawng dam thlak lehna pawh hi ka nei nek lo ve, thih daih mai hi nia ka duh ni Lodi. Ka ti khawp khan kan inngaihzawn lai khan min zar buai zel a min duh zia kha nang pawn i hre vek a ni lawm ni. Teh reng mai eng pawh ni se ah boruak a zir in i lam ka tang tlat a nia aw eng pawh thleng se tih hi i hre reng dawn nia. Awle, awle ka lawm e, Lodi. Ka tan i awm reng thin tih ka hria alawm. Ka tan thian tha tak i ni reng tih pawh hi ka hria alawm. Chuvang chuan ka lawm tak zet a ni. Mipa hi chu an lo tenawm ngawt mai. Hmeichhia hi chu za ah sawmriat hi kan tha tlangpui a, kan rinawm tlangpui bawk a. Mipa erawh chu za ah sawmnga pawh hi fel rinawm. Nupui bialnu te tana rinawm hi an awm dawn a mawni le? Zote hi ka ringhlel tan riau mai mahse ah ani hi chu mi ti thawt thawt hi a ni lo va ah ka ringsual ve mai thei bawk a ni ka rinsual loh hram ka beisei. Ludi ka chau zo tawh kei zawng ka thisen te hi ka ang rawk rawk ni hian ka hria. A ni dawn lutuk Jessica ka hrethiam che alawm. A pawi ka ti tak zet a ni. Ka nute hi engtin nge maw kan tih tak ang le? Ai, hetiang nu leh pa a nei tur hi engemaw hmain ka lei nat tak zet a ni. Ni e, ka hrethiam che alawm. Kristian chhung ka din loh hi zawng a pawi a nih hi maw le tiraw? Ruihtheih thil tih leh tih loh kher a ni lo, zu in kher a ni lo. Rethei thil ti miah lo pawh hianin Kristian chhungkua din thei lo hi he Zoramah hian tam deuh asin an ni. Ni e Lodi a dik khawp mai. Chuvang chuan nang chauh hi i ni lova, tuar hram hram ang che. I chhel em kha Lodi, tuar hram hram rawh aw, i tuar chhuak em em ang. Ka thin a rim thut daw a. Tuar chhuah ngai mipa mipa hian min dawh zawk tur a ni dawn lawm ni. Ni e chu chiah mahse an lungawi loh lai chuan hmeichhia te pawh hian kan dawh ve zawk a ngai fo alawm. Inngaihtuah thinrim lo la, inngaihtuah lungpuam hek lo la, i naute chiah kha ngaihtuah rih rawh tunah chuan chu chu tha ber chuan ah intih engthawl i mamawh bawk niin ka hria. Min ngaihtuah avangin Lodi ka lawm e. Mahse, a duh ang anga min hnuai chhiah tur hi ka ni bik lo. Chuvang chuan ka mizia hi ka thlak ve tawh ngaiin ka hria. A hma chuan amah zah theih ang berin ka awm a, ka dawh theihna hian a tlin bik tawh lo. Engmah rilru hana tur ka nei tawh lo ve, Samuela'n min atchilh tawh bawk a. Zan in hian an ina kal turin min ti leh nghal a. An nu chu teng teng chu aw engkim a lo hre tawh anih chuan a haw kha thinrim a tum ropui sia a va thinrim tak tak anih phei chuan min ringhlel nghal ringawt ang a a that zel dawn e aw ka plan ang zelin thil a kal e.